Awle vawiin hi kum 2025 December ni 26 a ni a Christmas ruai kan hreh ni kha a ni tunah hian Christmas ruai min buatsaih sak tute fatu te chetla an ti lang zuai zuai ang e helai hian vawk an talh tawh a. Tumaw leader thu awi lo. Nga ti nge leader thu awi lo. Hei vawk hi helai hian pakhat a ti tawh a. Helai hian a ni bawk a. Chuan helai hian an tatu ten an khawih leh char char dawn a nih hi. Chuan helai hian pakhat an rawh mek bawk a hei pu Zuala te Biaka te Apuii te ho an ni hi a khu chum chum mai helai hi. Maro lo hawi teh umm. Aw aw a hnuai lamah hian la leh ang aw tlangval thlang ah te hi a indaih zai a nia an kohhran kut ke te an nih hi sawma enge in tal nuam em a khawi a ngei awm aw a hau tak dawn em umm a tha e he lamah hian buh tha pawl te chutani lampang khawih tu tur te a nih hi seng seng mai a mimi an dak chhuak vel a aw. Aw in lang dawn in lang dawn U Biala te aw Esi te Mambui te Rungengi te Lalnutei te an fel a ni heng ho hi Puamtea Thingpui kha thlum ami aw ka lo in ve ang helam hi choka pakhat i rawn bawlna hmun tur vel a ni e Eva pui kha vawk ka chhung ami aw tha e helai hian sa vel an mun anga Dika enge a hmeichhe pawl deuh a ami a enge enge a inkhawih turin an tih che Chiap chiap lam pang Chiap chiap e ar ah maw e a tha A sem hunah pawh tlem chuan a awl deuh maithei sin rawh. Nia umm umm he lamah chho leh phawt ang. Sa tuan papui. E khai khai khai. Lak ti tha ve. Umm. Aw aw nakinah report a pek tir mai ang maw eh Nangmah zawk zuk pui teh khutah. Umm helai hian Pu Zuala te hun vawk hran an lo vawi a Laltea te Biaka te Pu Biaka hi tlem ka video ka pe ve ang. Lamai te kawng te Samuela te. Aw kan hruaitu te interview huam te ami vawiin hianin engzah nge kan buatsaih dawn vawk hlir aniang a tawh vawk pali hi kan talh a aw quintal thum aw vel zet chu chhum quintal thum vel chu kan chhum vek dawn em quintal thum hi kan chhum ang em ni le. Kua vel a ni maithei le. Arsa leh sangha kha kan sachek kha a awm dawn bawk a. Kan kham tura kan ngai ni maw? E kham hle tura kan ngai. A tha e lawm awm e. Ani kha rawngbawltu H Lalzawma a ni. Vawk pakhat chu phel darh tan e. Thil a har deuh lo va pui. Hei kan chan pual ve a ni. Aw. Hei hi hnuhnung ber tur a ni maw? Sama a hahthlak em? E sena pawh rawn thleng ta hei. Aw in hnuai lam kan en ang hei an lo inti fel duak tawh mai a lai kan en leh aw ka rawn ti zel ang hei hi enge sachek lampang maw a bel hi lian ania rem rem mai a tui a tui lo thei lovang aw aw choka lam maw e e e an buai ang. Buai lem lo e. Buai lem lo maw? Helam hi zawng tah chutney lampang buaipui tu tur te. Tunge tunge? Aw. Hei chu zingkar atangin an buai ngai rengin an la buai a ni hi hei. Enge thianpa kha kha sangha maw aw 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 hei sangha hei hi vawksa leh ti vel ei thei lo tan vawksa leh arsa ei thei lo tan aw aw tha a kang leh a chhun tur ania bawk a aw a kang tur ei hian kan fry aw a ni hi aw tha e tam thawk khat dawn tawh Helai kan la phei lawk ang e. Helam hi enge Ampui e sachek tur maw? BP control a tur. Aw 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 a tha. BP sang hi kan koh hran ah hian kan tam a ni tawh. Vawk thau i hlek a mu thei lo. Hi tam tak kan awm a. Tangah kha check maw? Bawk check e. Aw. Umm hei hi la chhuan loh heng hi nia hei ka chhungte pawh siam loh chhuan loh tam tak a la awm a eee hei pu zual a a misa in charge ami a a min dawn tawh em aw kan awmna hi khu deuh hlek a a fiah lo deuh maithei a ni helam ar aw ar ah chuan pu dika kha zingah khan ka hre tawh a in charge a thiam maw eheu rawn hawi chhuak teh. Aw aw thlang an aw oi aw helam hi kawchhung a kawchhung lam aw vawk pali kawchhung hawra quintal thum vel. A tha e. Ni e. Hei bel helai kar phei dul mai a. Helai puar te an lo hawt mek bawk a. He dik an dik chi hi lian hliau viau hlawm a nia. Aw aw arsa report arsa kha ar kha kg zah vel nge ni thei dawn tih vel te kha thangah a theih theih han report ta che. Ka tin rut tawh che nia. Ar kha engzat vel nge ni dawn? Ar hi pasarih. Pasarih. Vel a nia. A kg in? Vel 25 vel nia a. Aw. Kan daih kan daih thein ring deuh ni maw? Ar sa leader Mukesh hi dik Aw hei hi zing atangin kan focus tawh a. Aw helai hian kan hotute a chhunga la lut peih chiah lo te an ni hi a then hi chu. Zaikhawm dar 11 a pel tawh a zaikhawm kan la tan kan tan tawh na chungin kan la tam lutuk lo va. Le hei Christmas ruai kan kil tan a dining table lam te kan pan anga inngahkhawm lo kha kan ei chang chang anga inban let deuh te kan ngai mai thei kohhran mipui ten ruai a nuam deuh a kan theh theih beisein kohhran hruaitu ten ruam an lan siam a. Chawina tur dawhkan leh thutna te biakin tlak lam leh chhuah biakin hma lamah hian dah a ni. Kan kil anga mi paruk zel kan thu ang dawhkan pakhatah tichuan kan ei zawh khan midangina a hnung lamin an lo dawh a, an lo chhut ve te kha a ngai ang a, chutiang tur chuan inngah. Kum 77 chin chung lam hetah biakin chhuah lampang ah hian counter a awm a, kum 70. Aw hei hi biakin chhuah lampang biakin chhuah lam dawn lampang counter kha a ni a helaiah hian umm. Hian helaiah hian tlem a kum upa lampang deuh an dawh a nih hmel e. Tinge puar deuh nei tur aw umm umm ka tawn a hi lam hi aw aw an chhang chhe hle chhang chhe hraw hruih mai ni maw aw. Tlem a kum lama upa deuh he lamah hian an dawh a nih hmel e. He pathanga helai hi counter pakhat leh nia counter hi hmun li nge hmun nga velah nge a ni ruahmana rawn hawi rul e. In hmel a lang thei lova a hriat vak dawn lo maw? Umm. Eh. Aw. Aw eh i lang chiang khawp ang. Eh a nuam luh luh hle mai. Aw aw awle awle. Zalina Kohhran ho. Eh eh. Sahel huai. Zawng te zaikhawm leh theuh turin. Chiang chiang chiang. Kan insawm a ni. A chiang tawh ang tikhan chuan. A chiang tawh ang. Aw lang dawn lutuk. Aw mama te eh hei i fapa te nen aw zikpui te. Zaikhawm leh dawn nia. Helam. Eh hei ka chi leh kuang te. Vawinia hian puar takin Kohhran mipui te. Aw helai hi counter pakhat leh chenah counter hi engzah nge siam le panga panga aw counter panga a nia tikhan pathum ah kan kal a pakhat ah kan la pahnih ah kan la kal lo aw umm an buai em aw. Aw hmuna a sai sim ami a sa te lang zeuh zeuh ang Pisai Pisai buar deuh no a tha biak te te Kuma bye bye vel a aw aw ti zel ang ti zel ang. A awm bawk a ni. Aw. Mampui. Puar dawn em? Puar dawn lutuk. Aw tha. Aw. Ni a rawn phet leh ta. Biakin tlak lam leh biakin hma lamah sawn dining table dah a ni a. Aw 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 cham chami. Cham chami kha puar em em tur a ni tiraw. Ni na phet a aw he lam hi counter pakhat kan ti vel a chuan nakinah tha lai kan ti leh ang muru helai umm aw aw a tha he helai chuan full moon puk mai. Kawnga pa aw a tha umm lai hian chutani lampang mi mi te ho an hmel a lang lo an ngam tawh hle mai an hmel that teh reng nen aw helai in counter pakhat aw naupang kan to naupang counter lampang a nih hmel helai chu tiraw tin te ni na phet sur mai a hmuh har deuh dawn tlat mai. Umm in kha ni leh phawt sela sawtah tha lai lamah kan kal ang aw helam hi Centenary School kawtah khan a ni a hemi counter hi counter pangana kha a ni aw helam. A si bi puar deuh na le aw hei mo nu thar i choi lai ka hmu chak mang e aw um te te a le a pui um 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 puar deuh nei tur aw a Hei le tu te nge nanu he lam sawlai han hming te an awm sia ah hei ho tunu bike ho tunu aw hmel tha ber hmel tha reng ani hi chu kuri hei um aw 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 Umm hei hi U Hrangmana leh U Piangpuia tun hma atanga inkawm thin ui U Hrangmana hi ah chelhluna rawn haw loh na i rei tawh khawp mai a ni hmannia U Pianmawia tih khan a rawn haw zawk a tih loh chu Hrangthar chuan an hre tawh lo hrim hrim ang aw helaiah hian. Ar lampang a nih hmel e aw zangtei te ho in ih vawksa in dawh tho sia e arsa counter helai hi a nih hi ara chawhma atanga kan tih lan tawh khan hei hi arah chuan a thu ber tui dawn em aw hei zawng chah te ha tui ang heng hi. A ke hi khel ta che. Hei a chhung bu chi ang kha nia. Kuna no. Buai am. Aw. Mo. Um, danga kan kal leh ang. Saw ta puitling zo zuar rawn lang rawh. A ruai ṭhe ringawt hian lang suh aw. Um. Aw Mampui enge duty kha. Aw thingpui theitui e tikhanin chawi khaman in a duh duh in tur e a tha ve. Aw ti hian biakin sir leh a kawt velah khan eina tur an siam a ti hianin a then then hnai deuh ah ka rawn lang a ka la kim vek thei dawn lo va hei hi tlak lam ve thung a ni umm aw hei pu muana te. Ani hi kena vangin damdawiin pan reng a, Christmas pawh hmang thei lo mai awm ang e kan tih kha a ni hei, tha takin a hmang thei hlauh e. Umm a lawm awm e. Thu biak a, i duh zawng awm em? A tha, a var a awm maw? Umm Tawite i ei thei em? Umm aw a tha e. Aw hei helaiah hian hunei eh inei tawp lampang deuh tawh zawk alaw a sa tlem deuh tan alaw eh inpuar dawn tho maw a tha e eh kha inpuar dawn em mawi mawi inpuar dawn em puar dawn tawh puar deuh nei tur aw eh mawi mawi maw ka tin nang e aw. Helai hian aw nula tlangval te aw zo a tui khawp mai he lam ve thung hruai te hi kan hmu tho che a aw kawng te te chhung kan la ve ang aw helam helam ah kawng te bye bye rawh le um a tha eh than than ni te Um. Heo. Le, hơi ru le. Thằng hoa thôi. Ờ. À cha cha. Ờ. Um, hei te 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 ho. Le, mam pui hin lang em. Um. A tha lan ve vek tur helam helam. Um. Ka in hmel tha vek alawm. Aw helai hian puai pui te. Pu zo te. Aw tlangval a te ho tlangval puar deuh in aw he lamah kum upa lamah hian kan kal ang e aw le kan la ngei e aw ti hian biakin chhuah lampang kha a ni ve thung a he lamah hian tlem a kum upa lampang deuh an tam deuh a nih hi ah a up tha deuh an ti u Valpui rawn hawi la i duh zawng awm em um um a tha e patawna hovin helai chuan lo kil a nih hi helai hian punung te te Pu Sangte te Pathanga hovin hma tluang deuh e aw tha e aw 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 Thanmawia hovin a lam ve em kha kha a lam nang a a tlang pan lutuk aw tha e um aw u bawi te e um Ah in lang tha e umm helai hian pu Zohminga te pu Chalngura te pu Gawla te pu Sawma te pu Tlana te ho an nih hi. Ei teuh rawh aw. Aw kum 70 ho maw i tling chiah maw ka ni te hi chuan tling ka ring a ka tling a ti ve tlat si awi mai ang lai ve thung aw tling lo tawh um hming te aw tling lo ho pu chunga ho in helai an lo thu ve leh a aw helai hian kan kohhran upa te. U Muana te ho umm ni e in duh zawng awm em in ei thei maw umm a lawm awm e puar deuh nei ru a changin camera hi ka pause a maw ka ti ka lo pause lo thin a a phe leh vut thin a en a hreawm deuh mai thei a min lo hrethiam dawn nia. Nge mama buai em in sa te a la khat tha em aw pa te te chuan duty hi an hmeh em hei lehlam hawi daih lo la kan kohhran zaipawl tha hei lehlam a hawi daih mai a aw a tha a lo awm e e vawksa mi ei dawn e ei thei maw. A lawm awm e. Ei teuh ang che aw. Ei thei lo nei chu ka duh. Ni e. A then an kham tawh a. Helaiah hianin thianpa enga leh Pu Siampuia sangha an lo buaipui ve lawk a lo theihnghilh alawm mawle. Enge a ras em? Rinain a ras alaw? E a lawm a lawm awm a ni mai tawh a lawm a lawm e e e khai a la tam lutuk um a la tam lutuk aw he lamah chhum hei a tui te pawh aw he lawm awm e um aw a tha e le helai hianin Vita i duh zawng a awm tiraw aw aw tha e kha i hnung ami kha chuan a puar thaw khat tawh aniang kha a var a tam a tia um inchhung lamah kan kal ve ang inchhung a ni na vang vang hian pawn lampang hi eng a lut sung mai a hei hian a en a ti nuam lo maithei a. Awle awle. Um. Eh, ko khum boi. I du zawng awm em? A tui em? Aw, enge zawng tah te khan ei thei em? Aw, a tha. Aw, a lawm awm e. Eh, hei helai hian ka chi leh kuang te hu ka tel lo awm a nih hi. Kha rawn en ve ru. Um, a mawi. Aw, ka chhungte hui chuan zak chui zel a. Aw, helai hian BKCP hotu te an awm bawk. Helai hian ute hovin Malapa I duh zawng awm maw? Awm lo Enge a thi thun an pe than a che nge? Helai ka focus tawh tho nangin ruai thleh hi chu dan a dang ve tira hriatpui umm hriatpui te kha an pa fatu daih mai a helai hian mama te chhungkua an awm e umm e aw helai hian vaziri te ho hmarui te ho tun tum Christmas hun ta deuh mawni ka chhang lam pang lo hi chu an ti thei vak lo. In zai vak lo tiraw tun tum hi? Kan taksa hi zo a. Tiraw? In la zai miah lo tiraw? Zai nasa lutuk. Ei teuh mai ro aw ni le. Aw. Aw. Zam zam. Lalmi mi chu lang ngun lutuk tawh a. Enge i kham dawn lam nge i la ei vang lai ei i dawn tan e kha kha i zo thei nge ei zo thei ang a tha e ka ti dawn chang aw i chelh leh lo nge aw papui puar deuh nei tur aw aw bye bye khawi maw e e a tha puar deuh nei dawn ni aw hei zaipawl a ka kit thin te an nia. An ei fe tur ah ngai ang. A hei set pui te ho te. Le vena. Oh, e ka fapa te ho. Sawma ho in. Puar deuh nei ru aw. E focus chak deuh ka nei hei hi. Hei ka fapa lawma chakthleng ania. A zo thei tho ang tawh. Aw helai sangpui te mi bawi te ho umm hei kan VKHP ho tunu pawh hengah hian helai hian a lo ei a a ei teuh dawn a niang aw a tha e tun tum ruai a ka hmuh chak ber ka hmuh chak ber hei ka tawng fuh hlauh mai a chaw ei tur ka lawm hle a ni kha kha enge a enge. Bawng ruh kawl a tui ngawt ang tawh han keih teh umm umm kha kha kan kohhran mukbang a ni mai a hei hi a ei tur hi a var tha bawk e umm. In lo thlir ngeiin ka ring a, Aizawl lampang te hmun hrang hrang. Mami, aw in in ei ve dawn chu ami? Ah, aw a tha, a pawi lo la tlai lo ve. Keini pawh la ei hlei nem. Aw ei hi an han tan ve deuh a, counter hi panga lai a nih avangin sem a sawt khawp mai. Umm kan sawi thin ang khan kan kohhran hi a member hrim hrim hi chu member zakua bawr vel kan ni a member zakua bawr vel kan ni a amaherawhchu kan kim lova umm a kan dinhmun a ni aw hei le em te nufa za hi lei lo ni lei lo mi ei tawh maw in kuar em aw tha e. Aw hei Pu Zawr te te kawn ei dawn chiah e vawksa mi ei dawn e e a tha puar deuh nei ru aw. Aw ei hi an han lam ve deuh a a dai lutuk ang tih a hlauhawm ve a. Chuvang chuan kei pawh ka ei dawn hnai ang. Aw. Aw, vawinia Christmas ruai hlim takin Kohhran mipuite dil theuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Aw. Aw. Eh. Umm. Tikhan tun tuma kan video cover chu duh tawk dawn ila. Chaw te kan ei ve phawt ang e. Min lo thlai min lo thlir sak tu zawng zawng te. Pu Awmtea kan fatu Chungah kan lawm a. Kan secretary kha Hman Pu nuam vek Awmtea ule. hetah inhnuaiah hian an mamawh che.